kan in lu asang ziak tu zual teinu chiar tu pial ral record he thil thleng hi atak tak ani a kumsang ni som palia thil thleng ani ma se veng le ming ero soilan rem lo aizol chim lampang veng pakhata tum khat chu kanin luana kan sona kan bungrua te kan singsak rei deuh awang le kan buai rei deuh awangin chu kan inson na hmuna chuan zanria po kan ei man lem lo kan bungrua te kan rem fel hnu chuan mut alo hun chho ta reng mai mut zai kan rel ta ani kan ha deuh hle kan yang kan mu ngal maya kan mu tui tlang viau bok atuk jing kan han tho chuan zan lama kan bungbel rem fel sa then khat chu kan gas chunga alo in chuang thap maya kan thlir wanga heta hi chuan ka da lo chiang ani ti pa in tunge lo chuang cheu ti in ka chung ti chu kan zot kuala tu manan chuan lo thu in min changa makka ti kher mai lo om lama ero ka ngai lem lova ngai thatak chuan kan khosa chho ve ta zel ani tu khat chu ka fa pa exam tur awangin ma taka ka thawa thingpui te lumin ka fa pa chu kan kai thawa alo tho mai lo awangin tual mun phia pa in kan lo nga ka nge ka ti a ti chuan tual phia tum chuan kong ka pui chu ka honga kan kot thlang lampang sun lukung bula chuan mei che pakhat tu ti hriat lo hi lo ding reng maya e iwa thoma ve I chuak don em ni nge I uak don zok ti in kan bia a min chang lem lo lut vela hei thingpui te hi lo in vero kan ti le shama angoi reng mai engma chu soi lem lo chu ti rual chuan ka thingpui chuan chu alo sawa ka ofa le lam ka hoi lok lan chuan alo bo ta dai mai ka hoi hain mak ka ti ang reng khop maya khoi lam kong po kha zo se mu man lo tur chu ani lo khatianga minute khat po tling lo ka hoi zok hlana alo bo dai kha ka ngai a thalo tak zetani kong ka atang kha na lang thui viawa mu man lo ngai na om lo ani sana kan en chuan jingdar thum vel ani a jingdar thum vela meichia ma ni chawa uak tura kalchu karing chi abok si lo ka hlau deuh ti bok nen maro chu enga wak ka ngai du lem lova aruk tak chuan thil om zia chu hriat ka tum chhota ani chhun lama chuan kan kom chak pitar ne na ka han leng chawa kan ti mal mala I tho ma thin hle mai I en ton tlak mange min ti a ni e tu in po ka tho ma khop mai ka fa pa a exam don awangin dar thum vela khan ka thowa han tho pui lo chuan an tho pe thin lova men pui te tho pui te hian ngai ve zel thin ti in kan ti bora chu tianga kan soitak ro rowa chuan ka thil mu te chu ka hril fai ta veka mei che pakhat kor fual var ha kong shen sen reng lukhum var khum ka mu thu ka hril ta a thingpui te in tura ka som thu le lo lut ve tura kan som po chuan engma soi lovin alo bo ta dai mai ani chu tiang zong chu ka hril fai ta vek maya kom chak pitar po chuan makati in thilom zia hriat chian anga yani chu ati a ani chuan in nei tu te ina han kalla thilom zia soin an thalak han en la ama ang chu an om nge om lo han zot chin te min ti a ti chuan kei po chu in lama ka let le phota chuan kan in nei tu te in lama ka kalta ani an in ka han lu chuan atupa hian min lo chhon wata ti chuan thut mun te kan rem fel te a kan hoi kwal vel chuan thil mak tak mai khmuta ani kathina phudot dota min va thong chiang kher em banga chuan zinga ka mu ngei mai kha athalak khi lo om vung mai le hei hi engtia in chung tenge ti in chik takin ka zota in nei to pa chuan ka u ani hi aboral na po arei vele to angreng ti in nalo soya ti chuan kei chuan in thlashung takin tuk in lama ka thil mu le thil om dan zong chu ka hril fai ta vek ani anni po chuan mak an lo ti ve viau maya ma se an lo ton ngun awangin lo ena po an lo en lem lova tin huat ena po an en lem lo atupa chuan chung te ma ni se alo in lar fo alom ti thu min hril ta boka an lo mu fo hi alo ni mak tak takin alo cha thin ani ome in nei tu pa chuan kan ina lo lu tum hian doorbell te hi alo met ri fo thin alom tin zinga te hian gas al si lova alai tar lo in tal ri kau te hi kan hre fo mai alo ti boka ka ngai a thalo sa nen karin ange chuan a tha chu alo chena sa hle hi lo ni a kan hriat chian china chuan kei po chuan ka hlau ve tul mai kan in nei tu pa po chuan thilom zia hi kaman thiam lo thin khop mai
engwangin nge hetianga aro in la reng na chante kan jinga hian la om ve acha nge ni anga kan hne na hian soidu anein yang ti te chuka in zo na ani ti in a soi boka chutianga kan ti zo hnu chuan ka trin san ta ani ti chuan zan lama po chuan thomak tak tak kan hre fo maya achang le pona mei chenui ri te achang le tabri te kan hre ta fowa achang le inchunga kan bungrua te alo da son thin hetianga in lar le athla a ran thu hi kan bulvela omte chuan an lo hrevek to hi alo ni a an in lu atu tereng reng po hian an lo lu arei theilo hi alo ni a tin chung khatlu atan po an lo du meu lo hi alo ni tlang pui an in bul hnai waya mi tereng reng chu zan lama po an lo chuak thangam meu lo hi lo ni a achan chu kholai ate an mu le nol thin wang ani chutiang thil chu akhat to ka kan ton renga wang chuan kan in lu po chu in son le wat tha in kan hria ti chuan in lu tu dang po kan ngai tu atawat ani atop ta